thlir tu le ngai thatu zong zong te chi pai ule kan chen na khovela hian dar ka tin thil mak chui chua hlei theilo hi a thleng renga a bik takin chui zui ngai na ommi alo khopa mi hring bodan makte a thleng thin Bermuda Triangle hi hetiang lama chuan a ming thang phiana ma se mi tam tak chuan Bermuda Triangle hmuna thil thleng te an oi chi alo ani mizo te po hian hetianga mi hring bodan hi soitur kan nga maya khomu in a choi kan ti mai thin mizo tena khomu choi kan tiang hi khovel mun sang sanga po a thleng na sangyang maya hetianga mi hring bodan mak chung chuang bik thula hian sarkar meu po alo in rol fo to thin amai ro chu sarkar ro detective ming thang meu te po kut beng hlo chama anom chang po atam nangiang mai han soi chen chi po ani love khovel thiam na sang zelin thil mak tam tak a chui chu arwalin voin thlenga science thiam na sang ber point alafin fia theilo le ala chui chu theilo thil mak tam tak soi tur a oma ala om zel don ni point alang heng awang hian khovela mi hring te aya thil ti thei jok le thil siam chung nung jok khovel danga khian an om nge rin na aron pian chu tira chu chuan ruwa tham lo ngai dan mak pui pui aron hring chuak thin ani khovel mi thiam te thunglu ti hai tu berpo alani mek ani chu tiang zinga mi hring bodan mak em atak ngei ni bok si te I han ta lang te ang pakhatna owen parfita bodan mak kum sang kha jasari somruk pathum jun thla khan england khwale tui septon malet muna taksa chaklo zeng hripuin hun rei tak chunga phur mek owen parfita kum somruk mi chu chin hria lovin a khwang cher bo mi maya a bodan chuan mi te mak ti a hlo kher mai wen parfita hi pian phunga po rual ban lo le zeng hri in hun rei tak alo tuam to nia alo hrizel jok na tin jiang le tlai nilum ai turin pon lera a in pho chok thina tin ama hi zeng na natlak buak ani wangin in chung lung vela atap chot ani ber mai thil thendon ni chuan owen parfita chuan korfual ha in a thut na pia loka lamrian sira chuan mi then kha chu bumuna na thokin an tru hlom hle a chung na thok ta chu parfita chuan ngun takin alo ral thlir dau dau mai ani khua atlai lam towa tlaidar sari vel alo ni chuan ruwa su tur in chi tho vela khopui arikal ruya wen parfita unau susana chuan pona thu owen parfita chu in chung lama senglu a han tumngot maya ma se owen parfita reng reng chu mu tur alo om ta hau lo mai chuti mek lain mak deuh mai hian owen parfita thom no hak la ero chu a thut muna chuan kim piai hian alo om loi sia chumi ni atang chuan owen parfita chu tuma in an mule tangai reng reng lo mai ani pian phung reng apo ram tui le lo le mani po in sa sang the lo ani mek laya khoilama patron rang ber ang maya mit khap ka leka abo mandai mai chu thil makatling hli hli ome chu a chapa a sil fen chau hnu chia alo om le zel hian atimak thua ni le zel pokani owen parfita bodan mak chung changa hian ngai dan atama pom dan la atlem chuang selo dam hrisel chak vak tak po lo ni ta sela a thom no a hli zet no bo kalbo ni in alanga chumi ani rualin an chena septon malet bu mun cham doi ma chuan inzon mu a har safa san don lo ti la a hre rang mai si chuti mek laya pon lera lungmuang taka patling ni lum ai lai bit khap ka leka apom bo mi amai te hi sa pui ho to na po thil makatling chiang hlia hliani chu wang chuan he thil thleng mak na mai lo tak hian mi te ngai vena hlua ruwa tham lo rin dan le ngai dan mak pui pui aron pian pha ta renga bithiang hlim lor a in tran ta tia mani mi mal ngai dan ne na lo sui zom tok la bolo chu tiang chu thil om dan ani wangin owen parfita bodan khe sian khovel hriat a hlo in nu chui thiam te boi pui po a hlo rei hlia kumza somsari chung te meu mai nu chui thiam detective rual te thunglu alo ti hai chol to ani blind case ada in sangkha jasari somruk pakum sangkha jasari somruk pathum kuma thil thlengkha sangkha jakwa somthum pathum kum to lam thlengkhan engamoti tala hria chuatumin anla beingat ngat mai ani ma se voin thleng hian owen parfita bodan thula hian mithiam te len thlak arwal thei chuang lowa tuma in he thil thleng chanchin hi anla chui chuak thei ta chuang lo ani panina Benjamin Butters abodan mak
kum sang khat zariat pakua khan British diplomat pakhat Benjamin Bathurst chu midang te min hmuh lai rangin boruaka atham ral ringot mai nia hemi tum hian Bathurst hi Australia rama a thian te nen an ha thawna hmun hambak lampana a huan lai tak ani heng hia thil thlenma hian Benjamin Bathurst le a thian te hian parel bak khuak paltangin chu khuwa chuan chawhlui an kil zang heng hia tu mai Bathurst a thil ton tur hi an shelok bi khau lo ani chu an han ei kham te tia Benjamin Bathurst chuan a chuan a sokor tolai lirlam apan hnaya chuan le mai tumin sokor chu a han chul vel thiak thuaka mahse chu tia sokor a chul vel lai chuan a thian te hmuh lai rangin Benjamin Bathurst chu boruaka atham ral ringot mai ani chu mi hnu atang chuan Bathurst chu tu mai an hmule to ngai lowa a chanchin pho pual leng a thlang tla ang wangin a re hlen ta mi mai ani he chanchin hian thu nei tu te beng a thleng thuaya han chui zui ngai na reng a om chuang selo Bathurst bodan thu la hian ngai dan ero apiang lo thei lowa chu ngai dana chuan Bathurst chu hmun danga cheng thut time travel amo hun dang dai kalna kong ka time door a lut ta dai emoni in mi then khat chuan an ngai mau maya amai ro chu thu siang jok le approve na ero engma a om chuang lo ani Benjamin Bathurst bodan te khin thiam dan ber chu mei khu kara pilbo ta mai hi a ang bera ma se chu tiang mei khu ero chu hmu tur om loin boruak thiang ka noya tham ral ani thung sia mi then khat paranol marlama tuimi te ro chuan Benjamin chu mini jing kara tanga a che dan kalta te an han chui kir chiam thonga a chan chu khami Benjamin Bathurst bota kha ama tharau zawng din an rin wang ani Benjamin Bathurst bodan thuala hian voin thlengin van tlang mi pui ngai dan ala thumun thei tak tak lawa a chan chu la chui chualo bain thlesa ala tlat ani pathumna Martha i bodan mak kum sang khat zakwa somsari panga khan Jackson Wright ale anupui Martha chu New Jersey New York panin motorin an tlan wang maya Lincoln Tunnel leiver chung an han luta chuti lai tak chuan voile khata car dar thalang chu triau chhum bo ang mai hian aron pozing chuk maya car chuti dingin right chuan puan sia in a han ruvel thuaka anupui Martha po chu dar thalang ti fai tur bokin motor hnung lama a phei via right an dar thalang a hru zo motor hnung lam a han hoi phei chu mak tak mai anupui Martha chu alo om to reng hau lo maya chin sia lovin a khowang chair bo mi ringot mai ani tunnel chunga chuan anupui chu han zong yel thina a ken hiak tak ngial po hmu tur om silo a perfume rim lanam chang chau chu anupui sunu om chun ani tamai ani han big bowa han rel ru na tur la a om hau silo in chung dung chen em po in kar lawa Martha abo mi mai chu right chuan mak ati bang lawa thu nei tu te abo pe phal thoya detective volta chuan thei top chuin an han zong yela bu pol kara hriau bo zon nen chuan aliam chuang lo chuwang chuan han zon ngai na reng an hrebi lawa chu mini atang chuan Martha i chu arwang po hmu tur om mi alawin abo hlen ta mi mai ani Martha i bodan hi mithiang hlim lor ngai dan vor dar nan du thu asam chiang kher om asin palina sipai rual bodan mak tak mai hi yan soile tiang kan rama ngai po hian khomu choi mi bo chanchin i soitur a om nuala van nei wang liu lowa an hu ki le tak te po a oma heng khomu choi kan ti te hi an bo rengin mi pakhat aya tam an bo ngai lem lowa an lo om pal ani poin ku zung tang thlia tham po an ting om love ma se khovel mun danga ero chuan mi pani khat mai po ni lo a howa bo po an om tho mai nia kum sang kha zakwa som panga khan thil mak lar tak mi te mak ti em chu thlenga ma se he thil teng hi a thlena tanga anu kum somnga a puanzar ani ta chawni engwanga anu kum liam ta fea puangzar chawge an ni ero kalsan report ila British le Turkey in apply takhania Royal Norfolk Regiment ta chu Suvla Bay Turkey phai kuma an kal lai ania New Zealand Field Company sipai pathum da chuan tlanga tangin lo lam buntumin an lo thlir rang maya heng sipai tian lam bunna hun rem chang an mu chuan an battalion a hria tir hal wat turati an ni nge chuang sipai rual kal lai chu
chung lam atang hian chhumin a rawn bawh zing ta chuk chuk mai a a lan dan chuan chhum an pelh hnuah chhum bawh lo chinah chuan rawn chhuak leh a lo lang leh tur kha an ni a mahse chu mi chhum zinga an luh hnu chuan mak tak mai in chhuak tur reng reng an awm talo a an bo ta hmiah mai ani Royal Norfolk Regiment a sipai kal nu hnung ber chhuma a luh hnu chuan chhum chu van lamah zawi muangin a chho le ta van lamah chhum dang chu a han fin leh tamai ni hian a lang a mahse chhumin a bawh tak sipai battalion khat za chu an vaiin an bo ta hmiah mai ani engwanga bo ta ngai an ni te ro hriat ani lo rin dan chuan chumi jing chum rin dan chuan chhum jing chuk mai khan van lamah a tuam chho ta dai ni in an ngai ani indo are hnu chuan British sarkar chuan Turkey hnena an sipai hren sak tak ta chu pikir to turin thu an petarup maya mahse Turkey lam ero chu an hmui chi pin an ngoi tlat thunga chu chuan ngai a ti thalo tak zet ani hemi tum hian heng ram sipai pahnih tam tak te hi chin thriat lewin an bo teuh maya an ruang tak ngial po hmu tur awm lo ram pahnih te hian an sipai te bo dan chung chang chu an hriat miau lo wangin bo zui ngaina po awm talo ani tlang chung atanga phai kawma sipai kal lai thlir tu sipai pathum da chuan sipai battalion khat an hmuh lai renga an bo dai thu ero an suya mahse chumi an bo dan chu hun rei tak chhung puanzar ngam lovin an up bet tlata thil thlan hnu kum sawmnga puanzar ani ta chauh hian dem pu a hlo viau nge ani Mr. Tedford a bo dan mak tak mai hi I han da le tiang kum sang khat zakua somli pakwa December ni khat khan mi pakata ming Mr. Tedford su basa a chuan lain a bo mi mai bok a bo dan la hi fa patlan bo anga bo ni lovin niak phoi lo bo kan tiang chi khan le ngala rin mang poin han chui thiam a har fu don ti a hriat rang mai ama Mr. Tedford hi Bennington khotui al liak ni in sipai a pension nuwa Bennington khu a in beng bela sipai bang ti taka mi cheng vong tak le in tuai fai pe taka ni nge anhunga thil enge ro thleng don ti la a hremia lovin ajina mun sen Albans Vermont atangin an khua Bennington lampanin basa chuanga a chuana basa hian mi som pali lai an chuang ve nge ani ti chuan Mr. Tedford chu basa a chuan lai chuan amut thlulo plopa amut thuk lai po basa chuang ve midang ho chuan an hmuwa mahse a chuan a bachin an khua Bennington a thlen meu chuan Mr. Tedford a chu alo om to hau lo maya a kianga thu ve midang te po an hrila hai kher mai a thutna muna chuan bungrua engkim mai chu pa ngai takin ala om thap bai sia chu tak chu makti na thua thum po ani ome patlinga pumpa bas tlan laia chuang ve reng chu tia a han bo pum hlum ta ringot mai chu han suang tu thiam po a har fu nge yang mahse a bo tlat si ani a zuang thla ani nge han ti do ni la a kianga midang da chuan a chetlai vel tal chu an hmu ngei na rin oma ni mahse la tu mai chu tianga a che vel lai hmu anom si lo an hmu top ber chu a thut muna a mu thlu lop ti ani chau mai chuwang chuan Tedford a bo dan chung changa hian a ngaina hria reng anom lo ani Mr. Tedford a hi basa a mut thuk hnu lama tu ma in an hmu le to ngai reng lova Bennington khu a chena in po a hong le to ngai reng lo mai ani Paul Weldon a bo dan mak kum sang khazakwa somli paruk December ni khat khan school no pang kum som parian mi Paul Weldon a chu jing exal la a jing tlan lai chu chui zui tur om lovin apum bo ya bok Paul Weldon hi Glastonbury tlang konga chaklu tuk lovin atlana a hnung loka a omna tang i at zawel la hian nu patuak khat anom ve nge boka anni po pola nga jing exal la ve tho ania ani hian pola bo lai chu chiang takin an hmu ni pola chu chaklu tuk lovin atlana suti atlan mek lai chuan atlan dan ngai chuan boru ka tham ral dai mai ani anunga nu patuak khatama ron hmu ve reng tu te chuan mak an tingang maya engma soima sak tur po hra liwin an omna hmuna an ding ka hau ringot mai ani hemi te nu pa hian pola bodan an te khin thiam dan bera chuan pola chu triau chhum cha tak chhunga tlanlu tang mai hi ani anti nima sela chu tiang triau chhum chu hmu tu reng a om chuang se lo hemi nu tang hian Paul Weldon a chan chen hria zui tur om le to ngai lowa tu ma in
an hmu le ngai tawh lo ani a tawm nan Paul Jepson a bodan hi i han da ve le tiang kum sang kha zakwa somnga October thla khan kum riat leka upa Paul Jepson chu ran vulna farma atlan kual vela chutia atlan kual vel lai chuan voile kata chen hriat lovin a bo mi amai ani Paul a chung te hi ran vul mi ni in an ei chon na ber po ran vul ania kel beram le vok te an vula ran in zau nuam ta kan sa Paul a chuan an ran vul ta chu a chhai vel thina chu mini po chuan vok vulna farma Paul chu lutin vok no te a chhai kual vela chuti lai tak chuan Paul chu bo ruaka a bo dai mai ani thunei tu ta hriatin Paul chu ngor takin zon ni ma sela ruang hmu tur a awm lova a ruang hmu chu soilo a silfen them te tak nial po hmu tur reng reng awm lo chu thil thlen nu atang chuan Paul Jepson no pang kumsari mi lek chu tuma in an hmu le ngai to lo ani le hetiang lam hi kan tuipui zong te ani chuan kan la ron da le thinanga comment lama khan hetiang thil mak chui chua hlei thei sialo at taka thleng ngei si te hi in tuipui zong te ani chuan han sei ola kan la ron da le thin don nia atop nan viewer te hne nangen na han je ve leila kan channel min la subscribe sak lo viewer te jinga khan inom chuan min lo subscribe sak ve ngei turin kan ngen chowa tin kan video upload thar te hi in lo dona in lo mu ngal zel te nan in tan po all samjong na turin notification bell kha in metanga ola in da don ya